Rawngbawlna Chanchin kangat thak tur hi lalpa ni diktak chuti Rawngbawlna Christina Vita Kavimpi Firas somni pakhat ni Chanchin ani pastor chung kazinga selianin pathian chungchang kazira ma se ani sari na sabat chungchang ero chu kazir ngai lo kapa chu evangelical pastor ni in sakhwa zongzong za thiam turin minzir tir china ma se Rawngbawlna khopui Luanda a 70 Adventist piak ina ero chuan a inkhom ve ngai lo thunga an Chanchin diklo taka mi soisha in chuwang chuan a hlau deuh tata keile ka chung te po chu an biak ina inkhom min khap ani puitling kaloni ve ta ka chuan na thokin khopui danga ka oma ka pate ati chung ka shon ani ka thopui engemaw zatinen chhun chot lain Bible kanzir ho china Adventist pakhat hian Bible zirna chu akai shwaya amati lo midang zongte chuan Sunday hi lalpani nitura kan ngai chewa Saturday chu Bible soi ang sabat dik tak chu ani ati chuan minti boy via maya chiang le zwala shat kadua chuwang chuan Adventist le khabu ba ka Adventist tir ko sermon soi eng musat min pe a le khabu chu ka chiarin sermon po ka ngai thachina Kareru chunga chuan sabat nge Sunday zok ti thua thu in swan sa tak mai a omta ani nikhat ina ka hong chuan ka chungten sermon an lo ngai tha chu ka hmua ka pate chuan he pastor hi tunge ni afing hle mai Bible thu che asoinia ati a Kareru te chuan keipo hian Bible soi ang chau rin ka du ani kalauti ve a mani in Bible zirna kanei chana ka han chiar chuan mishing in zirtir na ai chuan pathian du dan son chu chazokin ka sheta a kan kholama ka hon le chuan ka pa le an ko shan shwai tu te ne na in mu khom na nei karota Bible changa thu tak ka sha thar te chu shil ve ka du ani chuta chuan ni sari na sabat chungchang ka soya Genesis bung ni chang ni changa chang thuma soi angin thil siam na chol kar to pati thiang hlim ani a Exodus bung som ni chang ria ta changa chang som pakhat asoyangin shiat reng turin thupek som te chu pathian kutzung tang manga lungphe ka zia ani chu chau ni lovin I suangei po khan heleya omlai khan ni sari na sabat churin om takin avonga wana alon nuwa po ati dan chu azirtir ten anzui zel ani enga tinge heng thutak te hi kan kaushana inzirtir lo ti in ka zota kapa in alo ngai thak lai chuan koshan shwai tu dang te chuan sabat hi ani sari na chu ani ti an shia a anni chuan sabat aya Sunday than ani zok chan chu an shelo ma se chu ti chung chuan Adventist koshan chu zom lo turin minzil loka pakhat chuan izom vai chuan kan koshana I Rawngbawlna din mun hi I hlawang ati a ke chuan Rawngbawlna din huna kom chung chuan Bible kan mu ang thu tak chau chu ka zirtirang kative thunga mang ang takin kaushan shwai tu de chuan twal chunga Adventist kaushan shwai tu hna lekha an thona chuta chuan ke chu an member ma se Adventist ni du silo angin min soya ke ero chuan Bible chu kazir zui zela nakin loka chuan Adventist pastorin baptisma min chantir ta ani tuna hian na kan tho laya Bible zirna min nei puya sabat chungchang min zirtir tu panin khan kan inneya kanu chati pathumin baptisma an changve phe hi chu ka thinlung hi himle lomna in akhata kanu le pa de po in Bible an zirve tameka anni po in baptisma an changve thoyang ti karing tlat ani Bible zirtir na anga pathian rap manna chu an zui ve theina turin kanu le pa le chungte tan milo tong trai pui ve ang cheu tun quarter 13 sabat tholom chen khat mang hian Rawngbawlna Christina te chen na kyang loka Luanda 7-day Adventist school din ani dona phal taka tholom in tho dona wangin lom thu kan soye khati zong kha Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak the chu ani